goes a little something like kumsang kalsakwa songkwa pali January ni somni pasaria Argentina a piangin jaka Spain a salian ve thunga apa hi Argentina player ni chin ni in khelama po adwai lo ve hle mahse anua footballer anga a career chuban sanin drugs atol ruta chin zoka drugs man chuan sum a hailu ta chin zokani man swani in kumsom chung zet chu zela atang ta a in ngai to athia mai chu karing chung ko pa ber sum lalu tu ber chuta chung ko ami pa chun le ngal kumsom chung top mai anupui fanau te hlata oma zela hantan thut mai chuan engtin nge anupui fanau te chu an khosak zui zelang ti chu engama chena chuan in sha thiama in ngai to thia mai karing ani sumlak luna a omlova an khosak har sa to sa te reng nen ama ain a har sa le zwala auna nu le anu te nen chuan an pathum chawin an khosatani auna nu le anu nen chuan interaute an khosata a an pathum chuan an thei ang angin a chul arem an thok ve ta top maya an thei ang chuan an pa ber tel lo chuan in hai kwak dan an zong chhota ni ki chuan sumlam har satna tok reng chung chuan hringnun chu an hanzo chhove chanta a aril ruwa thil pakhat ero alang lian thei hle chu apuitlin huna engna mangin nge eite azon ve anga engtin nge poisa pangai taka a tho chwa ve theyang ti ani a Georgina hian tuina chuan ei ve chu bale lam nei ani a bale zirina theyang angin mate po alave bokatin a una nu le anu po hian an troi om thahle ni mahse ataksa hrisel na chuan alautlin lo hle thunga a chol san angai ta ni ti chuan alain chu a thlak ta a fashion zir lampang chu anga event chhota mahse buai na ngai te sumlama har sata wang bok chuan chu po chu ati theilo le ta thawani chuta van duaina chu akal fu laklo a kumsang ni som pakhata anu chuan car accident a aboral san ta thot maya auna nu nen chau an omtani anun chu a shom sa to te reng nen anu in an han thi san le ta thut boxi pa tia han bel tola anei boxi lawa pa berla zela atang dai boxi nen poisa lama har satna an to reng boka auna nu nen an laklu atle ma wangin poisa an tho chwa te chu anin dai thengai me lo bokani mahse Georgina hi mei chechel tak le rul rupau khau tak pumi alo ni a tho she le tho za va ka nei lo mi mu sit le nui so ti vel wang mai maya zam chechi mei chia ani lo thlap thungani anu tel lo chuan nunbul chuan han tran thar vele a restaurant pakhata waitress angin na adila lekha azir zom du awangin in khol phot te po adu ve ni ki chuana in khol nuwa chuan England lama lekha chu zir turin akal mol ve ta topa beltur po shelo chuan ama in ain hai ko chop chhove ta zelani England a chuan le khazir pa in hlo char boka naw omte po in hlo china mi intify te po in hlo chin bokani ahnuwa a seilen na Spain a bok chuan zirna sang jok zir turin akir le ta a English azira degree ne ngei po atumani chotiang tur chuan a beireng bok mahse zirna sen so chu atam ema wangin asum kholin ada effect theita big lova afi turvel apek theinan le khabu le khazir pa in a in hlo pa ve char thawani Madrid a chuan in beng bel ta in a le khazir na sen sovel apek lak theinan nathar anga event ta a ti chuan fashion brand pakhat Gucci a chuan sell woman angin na chu a muthar ta ni na sang po ni shan lo dor lo nga ka until zor an chop chwa te customer bul lo shil fia zel chu lo chhon zel tu ni chu a na ber ani ta ni mahse kumsang hi som paruk aron in her chuak ta a atan van ne ina kol aron eng chhochan ta a anun chu aron hlim chhochan ta ni kha chu andora chuan chu ti Real Madrid player Cristiano Ronaldo chu andora aron leng lut ta hlol maya ataka Ronaldo amu masak perchum anile ngal Ronaldo mel channa te milar tak ni chung si a in lalau tak chunga staff te abyak dan te midang a chhon dan te chuan ral khata changin Georgina Rodrigues chu alo ni maya alwang liam ta hial boka angai sang hleni Ronaldo chu ama naya aron kalte chuan alo khur hial bokani
mahse ama chau chu mini luang liam chu ani bik lo Ronaldo po in Georgina a mua product chungchang ve an hanin biak nu reivak lawa po chuan aluang liam ve ta ngal thawani Georgina chu mei chepolai tak mai zakzum le nelom takani a zeduom tak aneya chuvang chuan Ronaldo thinlung a hne ve ta thote po ani ma na love at first sight ti nan soi hialani chumini chang chuan Georgina le Ronaldo te love story chu a intran chhota a intong ve tur reng te po an ni ma na a chan chu anin hmu sakber nuwa chuan event pakhata hian anin hmule hlol mai ni Ronaldo po chuan Georgina chu alo sheve kiawa a chan chu soito angin Ronaldo hian Georgina hmu sakber chumin alwang liam ve ngalan ti a an pani in mangai na hi love at first sight anti yal kha ani a chuvangin Ronaldo po hian Georgina chu alo le sheve reng ani ti chuan chu event da anin hmule hlol mai chu anin kom nel ta a in sheve in sheton sa ve chu anin beta a ti chuan chumini chang chuan anin du ton ti chu anin shachiang ta ni Ronaldo po hi azai ve reng Georgina dor ngana a chuan a ma zong ai chuan akal jing ta dewa ani pani po chu anin bel chiang ve ta tel bokani in du ton rusa ve ta chu chance tliani reng thu om heklo chuan an pani chuan an ni tangei boka kumsang ni som pasari January thla an official thuan puanga ti chuan kumsang ni som pasari veka an pani chuan a voi khatnan event pakhata an kal dun ta a Ronaldo chuna shwai ta ni chuta se chuan Georgina chuan milar lu tuk tak mai Ronaldo bial nu ni chu arin phak bak dai pi alamani ti atak ngei na tong ta a abei se le rin ai dai na lo ol samlo chumizana changa chuan paparazzi reporters le fans ten ama chu an bo zui tareng maya nun pa ngai tak nei ve mai mi hausa po ni lo le milar po ni shan lo Ronaldo an athang chu mi tam takin sha thiam har an ti a an thin rima Ronaldo lo a chil ve mm2 me chi hau po an vui hle ni chuvangin Georgina po in bei atok chhota a mi te chuan an vo fo china an zui ru fo chin an number te la an lo she chuak vat boka shad lawin an call boy reng bokani mahse Ronaldo bial nu ani awang ngotin a hna chu a top san kherlawa guchi dora chuan a hna ngai chu a chel chun jom lui ve ngat thawani abial pa poina za puilawa tin ama po azak heklo mahse a hna thona mun thleng chuan mi inan kalchil ta zela journalist how chu customer angken anon kal ta chin ti in Georgina hian a soi bokani anti boy na sata hle a ama po chu a himlo pha ta hialani ti chuan lo theilo na wangin a hna chu a ban san angai ta a chu ta mi nan le be chun som zela Ronaldo larna hausakna le sumte manga intun din tum angte na chanchin an lo chwa gold digger ang hial te poin an lo chwa ta ni atan chuan har sa ve khopang milar po ni lo kha abial pa wangin alar ta thuta hotu le vautu alanga zui mahse Georgina hi mei chhel takani ka ti to kha atira har sa ti ve deu mahse Ronaldo ma in abeidon san big lawa wangin le aven him zo ka wangin Ronaldo tan po theito pachwa ve ta zo ka haters te chu ai hne tir du talawani tin Ronaldo big supporters ani to zok bok ki chuan zoi in Georgina chu mi ngai nat le ngai san a hlo chho ta zo ka anun hlui te an han chui sak boka athil paltlang na mai lo tak te awang chuan ama po chu mi inan fakhle zo kani tin Ronaldo fapa po na ngai na hlebok ka Ronaldo nu po in angai na hlebok afa patan chuan Georgina chu a chaberin a shata hialani mi te chuan Georgina chu Ronaldo ato na wangin avane ni anti chin mahse Ronaldo ve thung chuan Georgina ang mei sirin tlak le dik puitling le ama mai ni lawa achung te thleng po mangai tak tak tu atong hi vanei jok chu ama jokani tin asoi vetlat thongani Georgina hian Ronaldo ade nuwa po Ronaldo sum ni lavin ama tho chwange sum mangin zoi na intung ding chhawzoka Ronaldo ne na anin ngai zon tirpo khanin sum nga tak le khosak changkang takani shan lo mahse ani na le adin mun aza puilawa chu ama ti chak tu le hlo tlinga siam tu ani a mi nan an ngai san po ni bokani ahma chuan apartment cheve tak luaman po tawlo taka akhosa ve china amange poina soi ilwa tur zonga ka boy theizia le nun har sat theizia kha atlom theyang ber tur zong rengin ka boy ve china atopa mi in lwa du lo bungro chia vel an dana storage room chu ka lwa ve theita shamani atini Georgina hian asoi fau china Ronaldo anuna aronin lana changchhe na nun chwadang lamani ati china anun ti hlim tu ani ati chin model ang te poin bulte achan chaveli a kumsang ni somni pakhata clothing line te hong ve in zoi in sum tho chwa po chu apong ve zel bokani
Ronaldo bialnu ania wanga ron hlo tling chho chakveta ani theina po atam hlea phadrual ani biglaw mahse alo twar ve shap to thawa abe ve ngar thoboka chuvangin atumru na te chu mal somina omani ta berzo kangchu anuna Ronaldo alo lut ta hiala atan wa nei na kol chu aron eng chhota ni